Tumah hian Pi Madui Aizawl ami nen khan kan rawn inkawm leh dawn a, hei hun tha deuh mai min lo siam sak leh ka lawm hle mai a. A link hi a tam thei ang ber lo share turin ngaithlatute kan ngaih nawn leh cheu a ni. Aw Chibai le. Umm Chibai le. Vawiin chu thupuia kan luh hmain ni dangah pawh kan lo inkawm tawh ta, tun tum chu thil mawi lo a ni lo turah ngai ila nangmahni chhungkua chungchang chhun chhun a te pawh hi Han sawi la ka duh a tin engtin nge in khawsak a, eng nge in eizawnna te a khatiang te kha han sawi la ka duh hle mai a, i sawi hreh loh chuan. Ni e, a hei kan chhungkua hi pa ber nen hianin sang khat zakua sawmkua paruk khan kan inthen a maw? Aw. Chuan hmeithaiin ka awm ve a. A kan han inthen chhan tak pawh hi a a bul berah chuanin kei hi zawng mite ang lo tak hi ka nia thlarau thianghlim hruai a ka awm thin avangin mahni tisa hna pawh ti hlei thei lo ka awm avang khan A, ani hi min hrethiam lo va ti hianin Pathianin min tha then a ni deuh ber a maw? Aw, a nih chu. Chuanin amah hianin kan han inthen kha ka haw leh theih nan khan a tawngtai mahse Pathianin engtikah mai nei theih tawh lo ang a lo ti sia. Aw. Ani pawn kan nupui te nei ve tawh a maw? Kei hi chutianin fate enkawlin ka awm a, kan fate an puitling tawh a, naupang ber pawh hi kum sawm thum a ni dawn, 24, 30 a hmang chho ve dawn a nih tawh chu. Chutiang chu naupang ber pawh a ni ve tawh a. Aw, fa engzah nge neih? Fa pali kan nei a. Chu chu nangmah bulah vek an awm a. A nupui pasal an nei zo tawh a, naupang ber chu a la nei lo a mahse motor te khalh avang hianin kan inah hian motor hi luh theih loh avang hianin lut tunah chuan lut ve thei sawt sawt tawh amaherawh chu furah vel hianin a nal avang hian a lut thei lo maw metal a nih loh avang hian. Khawi lai takah nge in awm kha? Khawi vengah nge kha? Salem veng ITI nena inrina motor silna an tih tir awm a na college thlang ah khanin kawngpui awm a chun bul a ral leh lamah a chuan ni mai. A ni tak chu. Tibur lui an ti mai maw then chuan til Republic thlanmual hlui thlang ral leh lamah kan awm. Aw, a nih chu. Tichuan, i fapa nen chauh chuan in awm tawh ta a. Ka fapa tak hi chu chu nia kan i kan awm chu nia marawh chu chu motor khalh avang chuanin helaiah motor te a luh vel a buaithlak avang hianin ram tharah khian a thianpa nen an awm dun a maw. Khi lamah khian a thianpa khi amah chauh a awm avang khian A han awmpui ve ri nih chu Sumo hi Lawngtlai hi service ve a. A ni tak chu ni tak chu tichuan. Van tunah hian ka fanu pasal fanu pakhat ka nei ve a pasal nei lo kir leh hi ka awmpui a maw? Chuan ka chhang leh chhang leh ka chhang chiah fanu leh ka chhang chhang leh fanu ka awmpui bawk a kan kan palin kan awm a nih chu tunah hian. A an hei ka fanu hi nurse ang khanin nurse nat nan tih ang khan a dam lova rei tak kha tunah chuan a zia ve tawh a chuan pakhat ka fanu ka chhang chhang leh fanu hi hei thluaka thisen tling an te ni kum tawp lam khan an zai a. Chuan tunah chuan ani pawh tha ve tawh a maw? Kan eizawnna tak hi chu a tite hianin miin sang thumin ka luah ve a, a Pathian hi tha khawp a, kei hi chu mahni tisa hna pawhin tlan hlei thei lo a tulna pianga kal tul hi ka nei thin avang hian in bulah huan neuh neuh te ka hman chang changin kan siam ve a, chang changin Ka inhlawh ve dawr dawr a maw? A nih chu, nih chu. Kan han inkawm tirh pawh khanin hei kan thuthlung unau te hei ram zuar thin hi chu mite ram In hmun hralhna tur kawng an laih kha a slab chhun tur a nia, chungte chu ni nga ka va inhlawh ve maw? E van hah dawn em aw. Khatiang khan a tulna lamah hian ka phar ve dawr dawr a, Pathianin kan mamawh tura min pek a nih avang hian maw? A nih chu. Tichuan a nih leh, nangmah i hriselna a tha em? Pathian zarah i tunah chuan a tha Naupang te ka ni chang mi hrisel tak hi ka nia maw? Mahse, kan lo sawi tawh ang khan Pathianin eng eng emaw min hmuh tir a, ih sawi tura min tih hian ah ka sawi ang khan lehkha thiam lo leh mi harsa ve tak thin kan nia a, Lalpa kei chu min tir suh. Lehkha thiam leh mi hausa zawk te tir rawh kei zawng engmah ka ni lo ti thin ka nia vang khan I Pathianin natna hrang hrang khan min rawn i ka tih tur ka tih theih nan min lo tawrh tir thin kha lo nia ka lo hrethiam lo maw? Hei tunah hei ka tawng te pawh hi duhthusamin a fiah loh hi a ri hi. Kua khatah khan ka hrawk cancer an zai a. Tawng thei tawh miah lo ka nia maw? Mahse inkhawm nuam timi te ka lo nia vang khanin khatia ka hrawk cancer an zai ka tawng thei tawh lo hnu khan ka inkhawm kha zai ve thei ta lo chu ka thinrim kha lam tual lam tual cross zawng khan ka chhuak a ka haw ta daih inkhawm laklawh lai khan. Chuan in ka thleng kha, ka thin hi ur lutuk a khatia tawng theih loh a han awm tak mai kha. Tawngtai pawh hi ka tawngtai hi ni ber lo, Pathian hi ka zu hau hi ni ber in ka hria. Lalpa nangmah fak leh chuan mawi tura min duh nih chuan tawng theihna min pe rawh tih chiah hi ka sawi ka mu tau ta hmak a. Chuan zing khuah lo var kha chu ka lo tawng thei nghal a nih chu. I a van ropui em. Chuan chu chu sawmkua pakhat Kum an ta maw? Sanghnih leh 90 leh paruk kum niin ka hria. Tah khan Pathianin i hnute cancer dawn tih hi chiang tak hian a aw hian min rawn hriattir a. Chuan ka hnute cancer tur chu a lo intham ta. Mahse Pathianin tikhanin min tihdamsak leh a. Doctor te pawh ka rawn hman lo maw Pathian khan min tih dam sak le chuan Kuarukah hei sanghnih paruk sanghnih parukah khan ka pumpui cancer in ka thi tep tawh bawk maw ah ka dam hi tumah ring an awm tawh lo doctor te pawn an ring lo mahse khami ka pumpui cancer atang khan Pathianin ka tawrh chhan kha min hriattir khang Pathianin a hei tuna kan sawi mek ho te i ka puan chhuah ngam lo avangin Pathianin ka puan chhuah theih nan min lo thunun a lo ni tih kha min hriattir ta maw? Chumi atang chuan ka nat hlauh vang ni lovin Pathian rilru ka lo ti natna te, ka lo hel thinna te vang zawk khan In lam letin tih tur min pek ka tih zel tur a ni tih min hriattir chang khan ti turin ka inpek. Sanghnih leh paruk atang khan ka na tawh ngai lo, Pathian zarah ka hrisel tawh a nih chu. Na than sawi em em tur ka nei tawh lo marawh chu a kar lakah te hian mihring nun hi inthlah dahna leh eng eng emaw hian a lo min lo kuai her ve zeuh zeuh a marawh chu khatianga thununna bet nasa lutuk kha ka chungah khan harsatna a thleng tawh lem lo maw? Amarawh chu tih tur ka tih Thei lohna tur hian Setana hian harsatna hrang hrang hi min pe nasa lutuk a. Ka fate ka hmangaih tak mai hmang ten min bei thin a maw? Kawng hrang hrang hian min bei a. Tunah pawh hei kan han inkawm a Pathian thu ah Setana hian ka puan chhuah hi hlau lutuk a nih chu. A lo nih chu. Umm tun hma tun chauh pawh ni lo tun hma atangin Pathianin thusawina hun tur min pek tawh a ka sawi dawn tlai emaw atang te hian ih harsatna hi rawn thleng ngei ngei thin. Ka sawi hi a lo hlau lutuk a ni tih kha Pathian min hrilh a maw? Chutiang chuan a khu hau ruangah khuanin Numawi ka thiannu hi a awm a, mihlim hi. Min tawngtai tawh chuanin aw ka thian i tuar chhuak zo lawm tih ka van hlau em min ti thin a, min tawngtai hi tap vak vak zel a maw? Chutiang khawp chuan Setana hian a min sawisak dan hi chu sawi tham hi a awm a. A rapthlak a ni tawp mai maw naupang te ka nih lai chang hian Setana hianin Lalpa tana ka inhman hi a hlau tawp a, keimah hian a thu dah hi ih puan chhuah hi a hlau tawp a ni mai. Chutiang chuan ka hun hi ka hmang ve a, chuan eizawtna kawngah pawh hei ih inte sang thumin ka luah ti hian ah mahni tisa hna pawh thawk hlei thei lovin ih ni kum engtik thla nge an chiah ka hre tawh lova zing dar hniah hian Zopa chu Setanan ih Lalpa Pathian a phatsan theihna turin a fate zawng zawng a tihhlum sak tih kha min pe a. Khata tang khan vawiini thleng hian Ka fate ah harsatna hrang hrang hi maw a a inrawn a ni tawp mai. Hna ka tisa hna pawh ka thawk thei lo. Thawhna hun hi ka nei tam lo tawp a ni mai. Dam loin an rawn innat chhawk a, eng eng emaw chu ka fapa tunah a te ber dawttu mipa hi ril a ril hmun hi a pawp an tia. ICU ah khan tlem lai lawk khan a awm a. Khatiang khan ka fanu kal thei lovin pakhat thluak a thisen zing zai ngai tih reng reng khan ka enkawl zel te an lo ngai a, a mipa ber chu a u hmeichhia ka enkawl avangin a kan pawh ka kan thei lo ni chu maw ICU awm pawh kha. A rapthlak ve nia aw, ka fapa ICU awm Kan tur pawn kalna tur pawisa pawh nei lo khan kan awm a nia. Rapthlak lutuk. Amaherawh chu Lalpa vang zel hian ka hlim thin a maw. Pathian i rinna hi a van chak em em ve le aw. Mahse ni e, Krista vanga tuar ngam, tan ngam tih hi a ngai si a. Chuvang chuan tunah pawha Kan inkawm hi Setanan a hlau tawp a nih chu. Buaina in min rawn chim ve nasa maw? Mahse Pathian hi thaw khawpa chutiang khawpa fate enkawl ngai hna pawh thawk mumal hman lova damdawi man maw lo ngai tikhan mahse Lalpan han tlak cham ve deuh chang te chu awm mahse Mang ang lutuk hian min siam ngai lo reng reng a maw tho mumal ka neih loh pawh hian. Aw. Pathian hi a tha khawp a, rinawm khawp a. Umm. A tak takin Pathian i rin ngamna kha a takin nang chuan a thu mai ni loin a takin i tawng zel a harsatna karah pawh Pathian i rinna kha a rawn lang chhuak zel a nih chu. Umm, nia ka dai loh sawi pawh hi a phal lo maw? A ba thusawi hi phal lo tawp a ni mai. Keimah rah chhuah ngei ka chan chhuah ngei zel kha tun turin min ti thin maw? A nih chu. Tichuan i fate ho chu nia chu natna hrang hrang an tlak buak a, inren pawlh a. Pathianah te pawh hian vui chang i nei ve thin em? Pathian lakah. Vawi khat kha min min han sawp kual vel na khan ka vui ve a ti mai ang. Ka inhriat a zawi zawi hian ka vui ve thin kha, vui tur ka ni lo, lawmthu sawi tur ka nih zawk zia te min hrilh a. Ka lawm lo mahse lawmthu sawi lo i tih avangin lawmthu ka sawi chu chu kan ti ve a. Mahse ka lo sawi lovang lawm lo chung pawh lawmthu ka lo sawi kha ka lawm thin a. Tuah laina lawmawm lo tuar chhuah hnuah rah thlamuanawm tak felna chhuah sak thin a tiang deuh khan ka tuah lai khan rum ve in awm thin mai la Lalpa i mi tih dan hi tia tawngtaina kan neih te khan lawmthu sawi rawh min la ti chauh a ka lawm lo kan tia mahse Lawmthu sawi rawh min tih tlat vang khan lawm lo chung khan ka sawi ka rawn sawi lawmthu ka rawn sawi ka lawm miah lo ka ti Pathian hnenah pawn. Mahse ka hun a han kal han kal a, u lawmthu kha ka lo sawi lovang tih ka van hlau e ka ti thin maw. E tawpna te chu e hei hmanah pan chhia zawpa pan kha i vei dawn min tia kan chhungin kan a chhip chhuak hian kan pan kan vei tawh bawk a. Lo ni chu. Kan fate tet laiin maw. Chu mai chu chu zawpa pan kha lo van sawm dawn em tih kha ka chu hmuh chhuah pui a. A mutin a mut thei lo va ti hian khami kan taksa durh pan kha vih zawk zawk chem te vih zawk zawk ang khan a vai hian zan khuain a awm tawp mai nih chu. Chu mai lo ni lova maw a hrawm thei ang ber khan Lalpa kan phatsan theih nan khan min han sawi sat a. Chaw ei tur te kha ni thum nei lovin min siam a, tumah dil a phal si lova. I harsatna mite hnenah thlen suh min ti bawk sia. Ka leiba te pawh thin a phal lo maw ka ti ang khan. I ka ke hi a control tlat i ka kal thei lo. Ka ti zel khan nia chu chu. Mahse kha pan ka ka fapa te ber dawttu phei chu a kaiza hi kawm vek tawh a nih chu. Tichuan i kan inchung pa hi kan inluahna pa hi sipai a nia sipai a thawk a nih vang khan i kan ti i pi ma duh i rinna hi a dik lo a ni min tia i ka fate dam lo kha entir kha rem si lo va an an damna tura doctor te pan kha rem a ti si lo va chutah chuan i Mahse kan inchung pa te khanin ih ka an an sipai doctor ah khan kalpui kha an duh sia. Tichuan a Lalpan ih thil min hriatfiah tirna tur a lo niang kalpui turin ih phalna bi pe ta chuan an han kalpui ta chuan Damdawi hei sipai an chan laia thak damdawi ang kha. Sipai ho chuan thak thin niang chi kha an rawn hawn a bur lian pui mai hi an rawn hawn thla thak damdawi kha. Kha a damdawi thak damdawi bur ka hmuh chiah khanin Gilead ah thinghnai damdawi awm lo mi ti maw? Enge dam a hnekin a lo zual zel ti lai tak hi. I kha kha hla atang khan dam a hnekin a lo zual zel tih kha kha damdawi kan hnawih khan dam a hnekin kan zual dawn a ni tih min hrilh na a ni chu. Chu chu kan han hnawih ta an pun ta hluah hluah mai nih chu kei chu ka inhnawih duh chuang lo va maw. Naupang ho kha an mahni min khawngaihtu ten an hriat thiam loh khan hmuh fiah theih nan hnawih rawh min tia ka hnawih ta an pun ta hluah Hluah mai nih chuan tui chuam chuam mai a. Mahse dam lehna tur chu awi a ropui lutuk a. Kan kan unau hian naupang ber hian min rawn zawng a. Kawngkhar a rawn lut a min hmuh chu rawn tap hawm hawm mai nih chu min han hmu kha maw min hmuh tuk a. Tichuan Chengzanga hi min pe a, Chengzanga ka lak rual khan Dettol lei rawh tih hi lo lang a. Rickshaw ka la a, ka fate ni thum lai chuan ei tawh bawk si lo kha, zan an mu bawk si lo. Ka tap te hi an hriang tih ka hlau, ka ka hi ka hnawh thin resign maw. Umm a ni dawn. Umm chuanin rickshaw ka la zanga ka hmuh a Dettol lei rawh tih min pek rual khan ka fate ei tur ei puarna tur te ka va lei pah a. Tichuan Dettol i lei anga tui i chhuang sawp anga tah chuan tui maw tui dumin kan inbual dawn ni chu chutah chuan Dettol kha i lei ang min ti ta ni chu. Tichuan hei a tawk ang vel khan Dettol kha kan lei a, vawi khat kan inbual a dam nghal pawh a Pathian hnathawh lo thlen khan. Chung te chu kan lo tuar tawh a, sawisel a ni lo va maw, chana hi a tam a, ka neih zawng zawng hi min chan tir bawk a. Ngaw rawh aw, ka pawt chat lawk dawn che. Ni thum leh zan thum maw chaw hmei chaw chaw ei lo ang kha. Chulaiah chuan i fate chu engtin nge rilṭam lutuk avang ten nangmah i bulah te an rilṭam tu ten sawiin nangmah te demna ang chi te Khatiang ang chi kha enge an mahni ah a awm em? Nia, i a table dawttu mipa te hianin ka thianpa Pathian thlarau mi hi hianin i a chunga thil thleng i a rilru i nat zia kha a sawi na thu kha a rawn sawi chhuak ve a, i Pathian hi a sual e tih kha a sawi ni ka thianpa chuan maw a tawrh tir nasa lutuk ka vang khan Pathian sual zia kha sawi kha ka nu i i thianpa in Pathian hi a sual e tih kha a sual e tiraw chu ti ve nih chu. An tap a, ui zan hi kan mu ngai lo kha, kan thak kha. Mut ngaihnam lo vih hian vit zawk zawk ang hian i vek kan pum khan maw? A ni lutuk ang. Rilṭam chu chaw ei loh nen a hrawm thei ang berin Pathian phatsan thei tura min sawisakna a nih vang khan maw? I Pathianin min hrilh lawk lo phei sela chu ka tuar thei lo. Tiang ka tawngtai a chulai kan nat lai chuan Lalpa a tawk tawh lawm mi? Kei chuan ka tuar thei mahse ka fate hi ka tia an la te sia maw kum hnih kum thum chho vel chauh khan ania kum a lian ber kha chu a pi te hnenah awm daih a ka fanu kha kum nga vel chauh khan a ni bawk sia chu chuan kan pathum chuan kan tuar ta kha ania kan chhungkaw li chuan kan tuar a keimah kha chu ka inkhawngaih lo. Ka fate na te si chu ei tur nei lo nen an han tuar kha chu ka tap ka tap rian hriat ka hlau in mahni ka mu ngai si lo a i an hrawm lutuk te kha an ka atang khan Pathian khan hla rawn pe a nih chu maw ka tap nasa thei lutuk lo. A ani dawn a chan chu nang chu Pathian ina a biak i ni ta. A hretu i nia. Naupang ho ina khatianga an tuar laiin hmuh te khan a hrehawm dan tur chu aw a van Rapthlak a rapthlak khawp mai. A rapthlak dawn lutuk. I fate pawh hi an fel ka ti. Ka fate nia khati khawp a tuar si tun hnuah hianin i khawvelah hian an pil bo lutuk. tuk thin a. I khang an tawrhna zawng zawng te ka ngaihtuah chuanin ah kha an tawrhna khan i ram te thlen tir ve se ka duh lai hian an i naupang te an nih lai nia an lo puitling a. Khawvelin a hip ve sia maw? Khang avang khan a Lalpa khawngaihna ten a chang ve mahna te ka tia. An chang lutuk ang. Nangmah Pathian i rin tlat na rah hi fate ah hian a lang ngei ngei zel a. An tan i tawngtaina hi thlawn dawn miah lo. Hei hi chu keimah pawh hi ka experience ka ti. Ka nu hi ka tan a tawngtai ngat ngat kan unau tan a tawngtai ania. Min boral san tawh a. Ka ngai thin a ni keipawh hian. Pathian hmaah hian a ding tlat zel a, kan sual lai pawn. Ei ti hian tun hnuah te hian ka ngai thin lutuk a ni. Pathianin kan nu te tawngtaina hi a chhang, i fate pawh chu an la rawn kir em em ang. Ni e, i Nia, ka tawngtai avang hian in la nung a ni. Ka ten chuti ni lo se chuan ka fate hi Satan-a'n min sawp nasat sak lutuk a maw? A dik lutuk, a dik lutuk. I keimah zawk hi ka nat theihna tur a nia. A chhan chu Lalpan Setana a hman reng kan point hi a zawng tlat a, kan thinlung dektu tur hi a zawn avangin kan fa hmangaihte hi kan point lai ber hian lo ni sia maw? A dik lutuk chu chu. A sawi sen hi a ni lo va, tunah hi chuan ka tia Pathian avanga eh Pathian avanga ka tawrhna ka ṭah ṭhin kha ka ṭap nasa tawh lutuk a ka hul ih ka mittui a hul tawh ka ṭap thei tawh lo te hi ka ti zawk tawh maw? Umm umm a in ṭap chhel tawh ka ti teh ang a ni thei lutuk ang. Umm chahna ruam hi ka zawh a ka mittui pawh hi tla nasa zozai maw? Umm umm. Mahse, he hla hi Pathianin pe kha ka tuar lai khan pumpelh thei ka ni ve lawm. Mahse, tuarna kawng zawh pumpelhtu ten nunna hnar an hlauh tih hi min pe sia. Min dah ang ang khan awm mai phawt kha ngai kan tuarna tur kha pumpelh thei duh thlang thei ka ni reng. Mahse duh Lalpa zawk zel kha ka thlan avang khan tunah hi chuan ka tuar chhuak ve tawh ka ti mah zawk mai tuarna hi a tlem tawh zawk maw? A thil awm thei a ni tlat chu chu maw? Tuar reng turin Pathianin a duh bik lo che. Nia. Kawng tam takin a fiah che a, tawt tir che a. Tunah chuanin khatiang reng tur khan a dah dawn lo che. Chuan a hun lai kha a tawp mai a uiawm tlat helai hi. Zain chu helam zawk hi ka rilru a kal tlat mai a, kan inkawm hma atang khan. I a tirah episode hmasa lamah part hmasa lamah te khan i chanchin leh tih hi engmah ka lo ngaihtuah lo a kan ti pawp pawp ringawt a te ka lo ti a. Zain chu helam hi a tul a nih chuan Pathian pawh min her min hawn sak ah ngai la chhang tawh rawh. Ni e ni e a pawi miah lo. A hun laiah khan. Khang hun laiah khan in thenawm te a nangmahni hre chiang tu te chuan i a let lo ah te pawh an ngai ang a. Teh reng mai, i maw i kan heta tang kan tan leh lawng a. Aw aw tan rawh tan rawh. I ei kan at ve deuh lai chuan Pathian ah tui ve thin viau mai la, Pathian thu te kha kan lo hre lem lo bawk a. I kut ze en thiam an tih te hi ka en ve tir mai mai thin ni chu hei kan naupan at lutuk avang khan ka kut zian en hian sum i lak luh thei zia hi min ti thin a an awt tawp a ni chu kut ze en thiam ho khan maw. Tichuan sikul ka kal lem lo va i ti mai ang. I ka pa a dam lai pawh khan kan naupan lai hian lehlam lehlamah hian min mut tir a an a sir ve ve hian i hei chhiar kawp te hi min zawt thin a a lehkha thiam lo ber khan ka thiam chak deuh zel thin a ni. A tiang khawp a chhiar kawp thiam ka nei mawl mah ila sumdawnna kawngah hian i tih theih lo vak hi ka nei lo va, ka hlawk em em thin a nih chu. Mahse khang ka eizawnna zawng zawng kha thlarau thianghlim min hruai khan min kalsan tir vek kha vang khanin ka pasal hian hrethiam lo a. Chuvang chuanin ti hianin kan inhir ngho chho a, i Pathian rin man kan ei ang ti a tia ti khan i min ti nasa ka pasal kha kan thlarau thiang min hruai khan Setana lamah han a tang tlat mai ni chu. Setana nen khan a inmar dar tawp a ni mai maw hetiang khan min do dal avangin ti hian i kan intha then a ni a berin a amah pawn i kan han inthen kha a tawngtai a e keimah hian vawipa sim rawh sim rawh i sim loh chuan ka ka tlan chuan ka haw tawh dawn lo tih hi ka sawi thin a kan han inthen kha Inneih leh a duh avang khan a tawngtai a, kum khat dawn a niang, ama rawn sawi dan a nia, ama'n a rawn sawi a, ngaihdam dil turin Pathianin ka hnenah a rawn tir a, a rawn sawi nia maw? Ka tawngtai i hawn theihna tur hian mahse i nupui hi engtikah mah i nei theih tawh lovang. I tih tluk chhiatnaah hian Pathian leh ama chungah ngaihdam i dil loh chuan i chung mawhphur a rit viau ang tiin min hrilh a, Ka beisei lo che ni lo, ka beisei vang che ni lovin Lalpa min tir vangin ngaihdam dir tur chein i hnenah ka lo kal a ni a rawn ti a ni. Ka tiang khan min do dal reng reng khan awm avangin tian Lalpan ama tana zalen zawk a kawm theih nan min tha then ta maw? A nih chu, nih chu. Tichuan tihianin eizawnna zawng zawng kha kan han I zawng hlei thei ta lo a dawr ka siam puan ka thui e tun thleng hianin eizawnna khawvelah hian ka tlan thei chuang lo i kan mamawh a lo awm hlek chuan kan tawngtai a tute hmangin emaw e leh keimah hnathawh tur te remchang deuh te min rawn pe ve a puan thui tur te pawh rawn kal ve zauh a hetiang khan hei A kan nghei lohna tawk che hian a rawn kal a ni mai tunah awmzia chu maw? Awle awle. Umm khatiang khan tun thleng hian Pathian chuan min la hruai ve a. Umm Pathian i rinna hi a nghet em mai Pathian pawn a fiah nasa che a. Umm. A tawrh lai in a hrehawm mang ang rum tlawk tlawk awm mah la. Umm. Pathianin Hun tha a la pe zel ang cheng a, tui puang chhuak thei turin kan ram tan mi pawimawh tak ei chho zelin ka ring tlat a ni. Ti hi ti khan maw a sawi leh lawng a, a hun laiah chuan sumdawn hlawk lut i hlawk tak mai hi ka bei thin a, i hei second hand te pawh i sawmruk a lak te kha zanga sawmnga zanga te khan ka hralh thin nih chu. Khatiang reng reng khan i thil hi ka ti nasa a, mahse khang zawng zawng kha ka khawih thei tawh lo a, ka lei bat lei min va tu te pawh an tang hian huk a, ka lo bat tawh te pawh tang hian huk maw kha kha ka chhunzawm thei tawh lo ni chu tun thleng hian. Khatiang khan i sangkhat zakua sawm kua leh pasarih chho kua ruk chho velah te pawh khan fan lei char ni se tha a mawi hnai tinreng nei thin ka ni. Mahse khang zawng zawng kha Pathianin min chan fai tir tak Krista vang hian ka nei zawng zawng hi ka chan ral thak a ni mai. Ka tlan ral thak a chu chu ni khat chu i ka rilru khan na ve ngang a bus atang i bus atang pawh khan ka chuang kha ka chhuk peih lo Christmas hmang turin ka nu te hnenah khan kan kal a bus a dinna ah thingpui ninna phawng ka ka chhuk ve peih lova ka rilru kha eng nge mite chuan Pathian rawn an bawl a malsawmna an dawng thur thur a kei ve ka ral tulh tulh kha ka ngaithiam thei lo ni chu tichuanin Hnahthial kan han thleng a. Lunglei kan awm lai a ni ta. Hnahthial kan han thleng a, Sunday ah pawh ka inkhawm peih lo khan pawnah hian ka tuarna kha ka ngaihdan kha ni tawp lo ni chu maw min hruai dan kha. Ih mite tui hnai tin veng an ei a, tui hnai tin veng ei tur pawh nei lo kan han awm kha. Ka ngaihdan kha ni lo ni chu min hruaina kawng kha. Inkhawm duh lo khan ka thu ta reng a kawtah ni lum ai khan. Kha ve leh khanin ka fanu kum nga mi te kha rawn zai chhuak ta ni chu. Van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna min chhiat sak tih hlah kha rawn sa a maw? Ani ka atang pawn vawi khat mah la chhuah ngai lo. Keima damna tur khan ka fanu kha rawn hmang a ni chu. Ka chang khan ka harh chhuak ta. Lalpa kawng ka hmuh fiah theih nan khang zawng zawng kha min tawrh tir a ni tih kha min hriat fiah tir ta. Tin, Petera sangha tam tak a man tir a, heng te aiin nangin kei min hmangaih em tih thu kha min pe leh a. Chu chu ka khawvel thil ropui ka nawm ve na tur zawng zawng kha Lal Isua hnung zuina ka thlan avangin ka tan vek maw Petera pawh khan sangha zawng zawng kha kalsan ta ang khan kei pawh ka kalsan a ni tih kha min rawn hriatfiah tir ve ta a nih chu. Chuvang chuan vawiin thleng hian tun hma ang te chu a ni tawh lo a tun chuan ka nuam ve tawh lutuk a nih chu maw rethei khan mai la. Mahse Lalpan Ka la hausak tur zia hi aw a hmuin min hmuh tir nakinah chuan engtik hun nge ka la hre lo. Umm e Ramthar ah a ni tur a ngai ang. I chu chu lawm. Ti hianin lehkha te ka thiam lo a ti mai ang helai te hi kan sawi kai lo lawk lawk teh ang. Sawi rawh sawi rawh. Kan sawi ta ro ro. Nin chu ti lamah kan hawi dawn chu pawh. Ni e a ni ang. Lehkha hi ka pa hi Ka nu leh ka pa hi rambuai khan Burma an tlan chho a, chuan sipai ah te khan a han chang a, intelligent Mizoram atanga intelligent ah khan Burma sipai tang chung khan a tan avang khan an hre chhuak a ti khanin ih an sawi sa a, thi tawh an paih a nia ka pa kha. Tichuanin ka nu hi chhul tha lo a nih avang khan ih hnathawk hlei thei lo. Ka pa kha tikhan thi tawh a, an paih kha lo la nung a, tichuan a rukin an thuk ru a, Mizoramah an thawn thla leh a. Ih tichuanin a pension hlawh pawh la lovin tichuanin a awm ta anih chu. Nu leh pa kha naupang tein hnathawk hlei thei lo kan ni avang khan ka u ber dawttu ka nia. Ka u hi MNF ah khan pawl thum anin a kal daih bawk sia. I sikul kal ve thei lo in ti khan hna ka thawk nei chu kum tling lo tang khan maw. Chuan sikul kal kha ka chak ve sia. Lehkhabu leina pawh kan nei lo a. Nau nau pakhat puah pakhat kai chungin ramhnuaiah theipui ka ve a kha ka theipui ve khan lehkhapuan phek te ka thleng a. Khati khan Sikul ka kal ve ni chu nau pathum chuan maw. Chuan pawl khat chu ka zir chhuak ve phawt a. Chuan a pawl hnihna turah khan i sorkarin nau pachunga sikul kan an phal lovang ka bang ka tap zawih zawih ka ti ve mai mai a. I tun ang laiah mite angin sikul kal thei la pawl nga kal ilang i Matric hi ka zirtir thei ang ti hial khawp hian ka rilru hi a chak ve ka pa pawh khan ti ve maw. Ti hian sikul kal lo ang kan ni a, nu leh pa ten kan la naupang kan la hrethiam lo lehkha zirtir na chang pawh min hre ve lo hi ka ti ka vui thin nih chu. Kan han tleirawl chho kha kan ve thei bawk si nu leh pa hrisel lo na nana chu ka u MNF ah kal daih bawk sia. Kan rethei bawk sia lehkha ka thiam lo kan thian ten matric an zir. chho tawh tih velah khan Pathian kha ka hau ta ni chu maw. Lalpa engatinge khawvelah hetianga awm tur hian min siam. Kan thiante chu sikul te an kal a, an hausa a. Hetiang tura min siam min siam ai chuan i duh leh min ti hlum daih rawh ka ti ni chu. Tah chuan Pathian chuan min rawn be ta ni chu. Lehkha thiam la, hausa la ka ropuina i hmu nang min ti. Chuvangin ka lehkha thiam lo te, ka rethei te ka Pathian ropuina lo lanna tur zawk a lo ni tih kha Lalpan min rawn hrilh a. Tun thleng hi ka dam ve a chhan chu kha kha kan han sawi deuh zuah na chu keimah pawh kha Lalpa aw ka hriat khan kan ra thei si, lehkha ka thiam si lo ka inti thin a, min tir ve suh midang leh hausa leh lehkha thiam zawk tir rawh ka ti thin a. Chutiang chuan keimah ang bawk nu mawi te te Lalpana tir hi an awm teuhin ka ring a. Lehkha thiam leh hausak lam a ni lo a, min thlangtuin min thlan ve a nih chuan lawm taka pawm mai tur kan lo ni zawk a lo ni tih hi keimah min hmuh tir bakah keimah an puite an lo awm ve nih chuan kan han chah ve mawlh mawlh duh ni chu maw. A van ropui si thin em. A ngaihnawm hle mai a, sawi tur hi a la awm teuh hian ka ring a. Nia, e i e sawi tur hi a tam lutuk a maw. Burma ram buai tur kha min hmuh tir a, khu Bangladesh leh Mizo in buaina te thil hrang hrang maw vanram leh hremhmun te min hmuh tir a e. Thil hi a mak a i pah Pu Chawngkhupa'n mifing mihrinna hian a ngaihtuah chhuak zo lo ka chhan dam tui thuruk hi tih hi a lo dik a ni ka ti na chu hmutu ten an hre fo a tia a hmu lo tu te tan chuan aw i awm lo em a ni a thil min hmuh tir hi maw. A dik khawp ang. Ani chuanin Burma ram buai chungchang leh chung chu kan ngaithla lawk dawn a mawn le. Ram buai maw? China leh India in do tur ngaw rawh hei hi zan atan chuan ka sawi Lalpan a sawi tura min thlan sak ania maw? Awle awle chu chu. Ni dang leh kan sawi ang a chhan chu hun hi a hmawr a hmanhmawh tawh lutuk avang hian i Lalpa hnenah enge ka sawi dawn Lalpa sawi tur a tam sia ka tia hun hi a hmawr tawh em avangin kha hmasa a i a tuna pawh khan Ka thlan a ni lo, Pathian min thlan sak a nia. Awle awle. Enge ka sawi ang ka ti zel a, thu ka sawi dawn reng reng tun hma atangin i Lalpan sawi tur min thlan sak chauh ka sawi thin a, chhan chuan nung bik a maw? Umm a dik lutuk. Zel hian nung a a tha a ni vek a, tun hun sawi tur chu ni vek rualin mipui te inralrin hi a pawimawh tak zet tawh maw? Umm. Chuvangin zanin chu A lo kal ni hnaih tawh zia zawk Lalpana min hriat tir te hi, min hmuh tir dan te hi sawi hi ka rilru ah Lalpan min rawn thlan sak ve a. Ngawr aw, ka pawt chat dawn che aw. Nia, thupuia kan luh hmain a hmasa lamah khan ni e, an chhungkaw chanchin te, an tun hma chanchin te kan han ngaithla a, a ropui hle mai a, Pathianin a Mi a lo hruai tawhna te chanchin han ngaihthlak hian kan te chem chem zel a, keini channel ah te tiang hian an rawn sawi ve duh thin hi a ropui ka tia ka lawm thin a. Tichuan Pi Madui pawh Pathianin tikhan a hruai a, tunna dinhmun pawh tikhan kan han ngaithla zo chiah a ni a. Tin, ama number pawh hi comment lamah khan ka rawn pin leh dawn a, kan lo ngaichang ang a. Tikhan hun han la chho ta che. Tun tuma Pathianin a hun Enge hei hun Lalpa kan hmang leh dawn a nia enge ka sawi ang ka tia. Hun hi a hmawr tawh lutuk avangin mipuite kan inpeih theihna tur atana a lo kal ni hnaih tawh zia min hriat tir hi sawi turin ka thinlungah khan chiang takin min rawn pe a, kan han inbuatsaih ve a nia. Muang a awm hi a hun tawh lo tak zet a ni tih hi mipuite kan chah mawlh mawlh duh a, ngaithla tur zawng zawng te inbuatsaih hi hun tawh tak zet a tin kha a hma lamah khan kan ram hruaitute leh kan kan ram kohhran hruaitute kha chanchin kha kan han sawi tah khan sawi hmaih te pawh ka la nei mahse Ka sawi hmai kha kan sawi zo chiah kha Pathian min rawn hriat tir leh sia. Mahse ka sawi leh hun tur pawh min hriat tir a, nakinah Sabbath chungchang Lalpan min hriattir dan atangin kan ram ina kan ram hruaitu te leh kohhran hruaitu tena kan awm dan tur kha sawi leh turin Lalpan min hrilh lawk tawh maw? Tunah chuan kan sawi rih lo vang a. Kan ram tluk chhiatna leh hi kan ram hruaitute leh kohhran hruaitute mawhphurhna a ni a, a dam lehna tur pawh hi an mawhphurhna a ni tih te kha kan chah bawk kan chah tel duh bawk a nih chu aw. An hriat hi a pawimawh lutuk a maw mipui te hi mitdelin mitdel a hruai chuan khuar khurumah an tla dun thin tih ang deuh khan min hruaitute hian khuar khurumah min hruai lut tlat mai a kan ram hi. A chhan chu Israel fa naupang roluahtu tur kan nih avang hian he ram hi rawh a hlu lutuk a, Lalpa hnam thlan Israel fa naupang zawk te kan nia, Lalpan hei min hriattir ve a hre miah lo kha. Vanram thih huna vanram kal chauh kha ka lo tum ve thin kha lo nia mahse lo ni miah lo va. Khang chanchin te pawh kha nakinah kan la sawi ang maw? Lalpan khang min hrilh dan te, khawnge hremhmun awm a, khawnge vanram a awm tih te awi mak lutuk a min hmuh tir a kha kha. Chungte chu kan la sawi dawn chauh a. Chuvang chuan ei kan hun hi Hun hi kan nei tawi tawh lutuk avangin zan in chu kha ram hruaitu te an pawimawh a ni. Tuna ka rawn chah mawlh mawlh ang khan maw a mawhphurtu chu kan ram hruaitu ko sakhaw hruaitu leh kohhran hruaitu te mawhphurhna kan ni a ni tih kha kan lo hriat nawn leh tan kan han chah a ni. Chu chuan hei hun hun hnuhnun tawh zia kan hriat chian a pawimawh zia kan sawi dawn ni chu. Pa pakhat hianin sermon hi a thlak a ka ngaithla a nih chu. Lalpa lo kal dawnah chuan lirte nghing anga cham te tlang a hri te leng a tih kha a sawi a, a sermon a. Nau vei tan tir a ni tih hi a rawn sawi a nih chu. Ni kum hmasa mai kha a ni chu chu mi sermon ka ngaihthlak chu. Nau vei chan tir a ni tawh lo a, nau hrin hun a ni tawh e tiin mi rawn hrilh ta. Nau hrin hun chuan khi Burma buai min hmuh tir a chuan Bangladesh te a han buai leh Manipur te an buai a. Burma khi patlingin lo a vat a lo lo a hal a hun chuan lo lu a dep hmasa ang khan Burma khi lo lu deh a tia maw. Chuan Bangladesh te Manipur te chu vau sir a deh. Chuan lo lai kan hun a ni tawh e, in ram hi lo lai a ni min rawn tia. Kan ram kan hun a ni tawh chu kan ram suasam hun tur a thleng dawn tihna a nih chu maw. Kum 2023 ah khan i Lalpan thu min rawn pe leh ta a. Zoram chuan kum 2023 kum chanve chiah hun tha in nei tawh a. In hun thla nei chhun pawh thil thlir a niang a ti. Chuti chuan Lalpan min hrilh a ni. Chuanin 2026 ah khanin Pathianin ka fate ber a pian hian i kawr pawh la ha mang lo ang, a piang hlim deuh chauh kha nia khawlaiah au turin min ti ta tlat mai a. Chuan ka au ngam lo a, ka zak zum sia. Tui kha lian ta a, ruah kha fang lian pui pui hian a tla a, ruah kha sur a tui kha lian tui len hun lo han tui kha lian ta dur dur chuanin lei te chima mi te an thi nasa a maw i hnahthial ah khan kha kha Lalpan zawn angin nangmah vang a ni heng hi i chungah he thil thleng hi nangmah vang a ni min rawn ti ta i au lo chuan khawvel a chhe vek dawn min rawn ti a. Tichuan, E Lalpa, ka ngam lo, au theihna min pe rawh ka tia. Nausen pianghlim pawh chung chuan khawlaiah min ka au turin ka tlan chhuak ta. Ka au atang chuan ruah sur kha han nghal vek a maw, sur leh tawh lo ni chu. Mi sawm kha chu an tlan nih chu, an thi, nufa te an thi ta maw. Khatiang khan chuta Lalpana min au tir chu Lalpa lo kal nia hnai ta in pei lo te in pei thuai thuai lo ti chiah hi min au tir. Tichuan hnathial kha ka au chhuak vek a. Tichuanin kha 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 han sawi hma kan sawi daih na chhan chu a lo kal ni hnaih tawh zia chu kha min au tirna kha hlat daih tawh a. Tuna ka rawn sawi turah hian Hun kan nei tlem zia Lalpan min hrilh na a nia. In pakhat ah hian an mahni hming mal mal han lam chawt chawt te nuam an lo ti lo thei a. Hming chu sawi ta lo ila. In pakhat ah hian ka leng a, ka lut fel deuh chiah chiah hian ka in ka lenna inah chuan keirawl kum la tling lo mipa maw mipa keirawl hi an nei ve a a thiante kha mi pahnih pathum vel khan rawn lut a ka ka han lut fel deuh chauh kha chu tleirawl mipa tleirawl ho chuan Lalpa lo kal ni hnaih tawh zia khan lo sawi ni chu innei tupa ber chuanin Lalpa lo kal ni a hnai tawh tih tih sawi sawi ngai lo. Hmanah kan pi leh pu ten a lo kal dawn an then au a, vawi thlen lo kal lo hi kan thih ni hi a lo kal ni ni mai a ti a. Keilah khan chu Sanghnih leh Sangkhat zakua sawmkua parukah khan min lo au tir ve tawh sia. Lalpa a ti dik chiah ni ka ti ka lo chan ve ni chu chu i kan leh kan lenna pa chu maw. A sawi hian dik chiah ni nang pawn hmanah khan min au tir a vawi ni thleng i lo kal loh hi ka ti ta. Hei Pathian hi ka be ve tawp mah chuan ih ka rilru hian a lang a tawng kher lo pawn ka rilrua ka biak hian nangmah leh keimah kan inbiang chuan min chhang zar zar thin a. Umm khatiang kha ka nia. Eh chuan Pathian chuan ka lo kal dawn tak tak tawh a ni tih hian ih inlahna kha min hmuh tir ta ni chu. Lehkha hi lehkha phek hi awm se a hmawr atang khan zial ila a hmawr kha zial liam dawn chiah tih vel hi min hmuh tir a. Chuanin min sawi tir a, a sawi kha a har em a, a darkar zawkin ka hrilh ang che mi rawn ti leh a Pathian khan. Dar khat hi khawvel ka siam tirh a nia, dar 12 ka lo kal hun tur a ni tiin min hrilh ve thung ta a ni. Chuanin dar sawm dar khat Pathianin khawvel a din tir ni se, a lo kal tur chu 12 a nih chuan dar 11 leh minute 59 chiah inhmang ral tawh a minute khat hun in la nei min ti. Chu chu ih 2005 kum vel kha ni tawh ta. Chuanin hun a lo liam leh vang vang kha ta min hmuh tir atang khan hun rei pawh la ni lo. Lalpan min hmuh tir leh ta ni chu chu thil chu. Ni minute khat kha lo liam daih tawh. Chu 12 a rin nan minute khat awm kha ih a lo liam tawh daih a minute khat kha. Ni a lo tla tawh ni chu. Ni tla kha saw ni ni tlak hma kha 12 ni se Ni chu a lo tla tawh ta. 12 a lo ral tawh. Chuan hei entir nan khua ni a tla chiah a, khua la thim si lo ang inkar kha tun kan Zoram kan khawvel dinhmun chu a lo ni tawh a ni tih kha Lalpan min rawn hrilh ta a ni chu maw. Hun kan nei tawh lo zia chu. Chu chu khawngaihna hun pui a liam a, khawngaihna khawngaih leh chhawnna hun chauh hi kan nei tawh tihna a ni chu. Duh tak tak chu tan chauh hian hun hi Lalpan a hawng tawh tunah hian chuvangin amah duh tak tak te ih in pan a hun tawh tak zet a ni tih kha a hmasa lirnghing ah pawh kan sawi kha maw. Lirnghing kan hnaih tawh lirnghing kha kohna hnuhnung ber tur a ni tawh kan tih kha. A chhan chu nat lawk awm lo a thihna a lo thleng min hriat tir a thleng tawh a. A thlen tur ang kha la thleng full lo deuh ni mai a chumi zawh lir nghing a nih tawh kha kan nei tlem tawh hle a ni. Pathianin chu 12 ka lo kal dawn a tih hun kha a pel tawh a, khawngaihna vangin min lo la nghak a ni chu. Chu min nghahna chu ni tla ni tla tawh si khaw la thim lo ang hunah kan awm a nih chu. Khalai ka sawi lai tak khan thil pakhat Ka rilrua sawi hmasak tura lo ka lo duan tawh ka ka kan daih mai kan sawi let leh lawk ni aw. Zawlnei der te lakah fimkhur rawh u a tia Pathianin a mite hi zawlnei der te an awm dawn a ni a lem leh tak an awm dawn a ni tih min hrilh a, a lem chu a lem lo ni ta se. Zawlnei tak si thupuan lo thleng ta lo hi a awm a ni. Tih hi Lalpan min hrilh a ni. Chu chu Lalpan min hmuh tir a, a hmuhin min hmuh tir a i khawvel hun kha. Lo lo a lo kal daih tawh tur kha a lo la kal leh lo, a chhan chu a hmangaih te la kal thei lo kha a nghak leh ta a ni chu. A mite kha lo kal tawh turin kei pawh ngei pawh min au tir ka ti kha maw 90 pakhat. Mahse lo kal leh ta mai si lo va. Ka mite khu, ka hmangaihte khu ka la nghak rih a, ka zawlneite dawt ka sawi tir tam tawh lutuk min ti. Chuvangin zawlnei tak si an puan thleng ta lo kha zawlnei derah an chhuah tam tak an chhuah. Chuvangin a der ni si lo Lalpana i a hmangaihte nghah avanga a dawh pelh tir tam tak an awm a ni tih min hrilh ta a ni chu maw khalai tir kha tunah hian sawi turin ka rilruah khan a rawn dah tlat mai a chuvang chuan khalai kha kan rawlh tel zauh a ni chu. Awle awle a ngaihnawm e. Chuan berhbu lei buak tiin kan englo a berhbu Berhbu i Pathianin ti hian min hmuh tir a, i tlang sang takah hian in hlui ve deuh lam tawh in zau lei in zau tak maiah hian ka lo awm a. Chuanin puan hi ka lo thui ni chu chulai ka min hmuh tir chuan. Chuanin tlang sang ania a hnuai kha i Zoram Zoram vel a Zoram hi ni berin ka hria a, chutiang chuan i a lo awm a, mipui hlir hian a awm a ni chu chu khatia inchhungah han darthlalang a bang kha darthlalang kawngkhar kha a tam lutuk a chu ka awmna in chu chuan hei meisi rawn tleh tlek thla siau siau ang mai hian ih eng hi a rawn tla sep sep a ni chu van lam atang hian chuan naupang rual hianin Lal Pathian a lo kal dawn an thlen lo au vak vak mai a, khawnge ka va en ve teh ang hi ka lo tia ka lo pawnah chuan ka puan thui lai chu ka ka dah a ka va chhuak ve ta. Chuan ka han en kha khawchhak lamah hian lungpui ih lungpui hi a lo inhung teuh mai a ih thlan lung ang deuh ang hian a lang a, chutah chuanin van tirhkoh hlir hi i an nghawng thleng theuh hi a rawn lang a ni chu maw a tak lam kha chu kha lung lungphun khan a hliah vek a ni chu chuan chu chu van tirh chu van tirh ko ho te chu berhbu lei baw tur bible ah berhbu lei baw tura a sawi te khan lo nia chuanin a pakhatna khan a rawn lei buah a kha meisi ang mai a a rawn lei buak lo lang kha Khan thil pawi kha a lo khawih nasa thei hi tunah lei min kan ti che maw kha kha let ber bu hnathawh vek a lo nia. Ruah tui nasa lutuk avanga lei min nasa lutuk te kha hri te kha ber bu vek a lo nia. Ka tih ang khan min hmuh tir a. Ber bu pakhatna khan a lei buah a, chuanin pakhat khan a lo lei baw leh a. Tikhan an lo lei baw zel a, chuanin a tawp ber tur khan lo lei buak a tum, lo paih ngaw ti hian an ban hian an lei lamah han an lo paih thla a nih chu. Chuan kha ber bun van tur koh pah hnuhnung ber khan hremna tur ber bu kha a lo lei baw ve tur a, a lo a ban hi lo phar hman tawh a nih chu. Lei buak ve tum khan. Mahse Pathian chuan e kha kha chu la lei la lei baw suh. Hun hnuhnung atana ka dah i hun hnuhnung atan kha kha chu dah rawh u hi a lo tia. Chu chiah chu i berbu lei buak tur a lo awm tawh a nih chu maw. Khatiang khan Pathianin min hmuh tir chuan lei lam khu zu en rawh le min lo tia Pathian chuan Lei lam ka zu en chu oi khawvel mihring hi maw Zoram mipui hi kan tiang e. Inkalh thelh sung sung chak deuh deuh hian an lo tlan a, a tlan ang hian an lo tlan zung zung an lo inkalh sung sung mai ni chu mihring kha maw lei mihring kha a hmanhmawh zet zet hian an lo tlan sung sung mai hi min lo hmuh tir a. Khung te khuan eng nge an tih i hria em min lo tia hre lo ka lo tia. I zawn ang thin khawvel ropuina leh mawina a nih khu an zawn. An neih chawp khuan khung khu an boral vek dawn min lo tia. Khawvel ropuina leh mawina kha mihring te khan Lalpa hre lo khan an lo zawng a. Mahse hei a langah chuan Lalpa ringtu tha deuh ang khan an lo lang sia. Mahse an chhungril chu maw Khawvel ropuina leh mawina ringawt hi an chhungril kha min hmuh tir vek a ni chu. Khawvel ropuina leh mawina ringawt khan lo zawng vek mai hi min lo hmuh tir a ni chu. Hmite khu an neih chawpin an boral vek dawn an min rawn ti ta a ni chu maw. Chu ber bu lei buak lai tak kha khalai kan lei mihring te i Lalpa kan phatsanna. Ani rual khan hun a hnuhnun tawh zia ber bu hnuhnung ber kan hmachhawn tawh dawn a nih chu maw? Chu chauh chu hmachhawn tur kan nei tawh tihna a nih chu. Rapthlak dawn hle mai tawh hnuhnung ber chu. Aw. Sanghnih 22 ah khan Chartlang Lili vengah khian ka thiannu Pi Remi inah hian thla thum nge ni ka han awm kha Pathian rawngbawlna avangin maw kan zin ho thin a. Tichuan a inah khan ka awm ve deuh reng a thla thum lai kha. Chuta Lalpana min hmuh tir chu zan thum kha ka muhil thei lo va. Chuta ka muhil thei lo a Pathian min hriat tir chu ih hun hnuhnung a nih tawh zia kha sualna te tihpun a niang tih hi min rawn pe. Hei Zoramah khan ih sualna kha 2022 hma lamah khan maw a la nasa miah lo nia aw. Min hrilh atang hnu lamah hian sualna hi Zoramah hian a mak i ti i ti viau tawng nang pawn an tuk tawh a Lalpan hun hnuhnungah chuan sualna te tihpun a niang tih kha Bible ah khan a inziak a. Chu hun chu tunah hian kan tawn tawh a ni. Chu chu chuan ka miten thil tih theihna in nei tawh ang tih hi min rawn pe bawk a, chumi zan zan khatah zan thum ka hmu thei loh zan thumna chuan min rawn hriat tir ta a ni chu maw. Chung chu kan khawvel hun hnuhnun zia min rawn hriat tirna a ni bawk a, chuan 2022 ah khan hei kan khawvel hi eng eng nge a chhan i lo hriat fiah theih nan leh ngaithla tu kan lo hriat fiah theih nan hei ka veng hriatah pawh hian a ti em em nge ni Zoramah hian tiang hi a thlen tak kan ti thin a ngaithla tu zawng zawng te pawn kan hriat a nang pawn i lo hriat thiam theihna tur te pawh aniang chu maw 2022 ah khanin Hnahthialah khan kum tir lam kha chuan kawm a, Lalpan phei tura min ti tak avanga phei ka ni ta. Na kawmna te hi Lalpan min hmuh tir ania, khawnge ah min hmuh tir khan a awmna ka hre lo. Hmun a lo kal a min hruai lut a ti hian kan awm ta a nia. Kan duh duhin kan chhuak theih lo Lalpan hun a tih hma chu maw? Tawk tawh mai ang aw. Awle awle e, a ngaihnawm hle mai a, a ropui bawk a, a tir lamah chhungkaw chanchinah kan han lut chho a, tikhan thu tha deuh mai Pathian ina hmuh tir che in rawn puang chhuak leh a, ka lawm hle mai a ngaithlatute pawn an lo hlawkpui leh ngei ka beisei a ni. Tichuan nangmah leh inchhungkua pawh Pathianin malsawm zel chu rawh se aw. Mawle.